tunai chu pathian te chanchin hi kan ngai thlana sang hle maya ma selang abul tan na ber hi kan lo ngai thlalo a chu wang chuan abul tan na thon thu bul in tan na ti father odin le pathian te ti kan ngai thla nga heta tang hian ama ni te a kan lo ti chhuah to ho te pawh kha enge a awm zia ti ha kan hriat chian pha thei dawnin a lang ani tuna kan lo ngai thla tanang man lai hian mar lam ram hla taka mi te chuan pon lama thil ro pui tak tak thleng te chu kan dak chhuaka kan thlir thinang hian an thlir ve thin thawa ma se pathian mange na khat pakhat mi zong zong te pa an mani le khovel siam tu adan fit tak manga ingei hruaina siam tu chu an thelova chu wang chuan chhuma te thlifi ma te thlipuya te ni enga te chuan mu thei si lova thil ti thei tak oma ani chuan mihring te ti thei lo thil ro pui tak te ti thin ni hian an hria ani marlama kan pi le pu te khan pathian tam tak hi an ringa pakhat chu ni khi ania khopui ri te pangpar te ni in adang tam tak te pawh pathiana an nei teuh maya thlasik khun rei le thim taka ni eng mawi tak mai akal bo lai chuan marlam mi te chuan vur khal thil ti theina lam te an ngei tua thli te le thlipui million tia an ko te thil ti theina te pawh an ngei tua hun rei lo te chung ni pui eng mawi taka lui te pawh a lo ti tui chanchin te pangpar te an lo para sava te an lo kir le thu te chu soin a sak te pawh in an sa hial thin ani mi te chuan hun rei tak chung an thim hnuwa ni eng tak pathian baldur a lo let le chuan an hlim thei hle maya a lumna le eng mawi tak le ngai lat om tak mai awang chuan an na chu a chunga an bat ani ti an hria ani he thon thu manlai mi te min hril kan han ngai thlak hian khovela thil thleng te min hril hriat an tum chu kan hre thei ani a hma chuan pa in a fapa hnena hla thu mangin a hril thina chutiang chuan an thla le te zel an in hril chhawnga ma se a hnuwa mi te zia le chhiar te an lo thiam tak hnu chuan heng hma sang thon thu mai anga kan lo hriat thin te hi uluk tak le hmangai na nen ziakin an lo da tha thei ta ni hetiang hi thil to bul in tran dan chu ania atira chuan khovela thil nung te an la om ma hian khovel hi abi bovin engmah hi ani dan tur anga a om lova marlam hla tak chu a vo hian a vot em ema a chan po vur le vur khon te chu hmun tina an om wang ania chhimlama chuan mei a al thunga chu mei al le vot tak mei a in to chuan hu chha tak alo in siama chu ta tang chuan milian tak mai a lo chuak ta a vela ei tur a han zon chuan ei tur zonga lo wak vel bawng hi a hmuta vur te chu an ala bawng chuan vur khal a han lia chuan lu hi lo lang nolh maya a topa chuan pathian ruang am chu a pumin a hma chuan a lo ding ta ani heng milian pathian pahnih te tang hian hnam hnih milian le pathian te an lo chuak ta ani chu engtik lai po in hmelma an nia milian te chuan engtik lai po in vana pathian te in omna asgard chunga chuan lu an tum thina chuti lain asgard hote la in milian ho chu utgarta andrama hnolet an lo tum ve ngat ngat boka kan khovel mi pale hmeichhia te chen hi utgard le asgard inkar omnin midgard tia vua ania chuan he midgard hualvel tuifin riat noya hian rul rap thak zet mai a in kwal boka chu rul chu achak em awangin a mei chu a hroka a thang luta chu rul chu midgard rul tia vua ani bokani thingro pui tak mai hi a om boka a hming chu Yggdrasil ania chu thingkung chuan khovel zong zong a zom khawma he thingkung ro pui tak hi a zung te chu Utgard a oma a kung ler lam le azar te chu an san em awangin Asgard po a hlia muk theya a zung lian tak tak pathum te chu lui pathumin a chawma an kiang hnai taka chuan milian le fing tak mai mimir hi a thuwa a chanchin chu nakira kan la hrebele mai anga una hmeichhe pathum Norns an ti te pawh Yggdrasil zunga chuan an cheng ve boka ani chuan chu thingzung chu ni tin tuipek ani theinan uluk takin an vil reng bawk ani
chu thingkunga chuan thelei tereuh te mai hi atlan lonin a chhuk le ngun hle thina a chhuk chho ngun hle tina ni chu akong mi te chu man mo takin a chanchin thria te chu hril turin a mei chu a thing thina a chanchin thar hria te chu a soi chuak hmasa ber tu ni a du lutuk na lama chuan ama le midang te pawh boina a om tir phah fu thina a chan pawh a thil hriat te chu a hriat ang taka soi chhawng le tura a fim khur tok thin lo wang ania a tam zawk ah chuan a thu hriat te chu ama chuan pai tawih hle hle sela tam tak chu an lawm zawk ngeiang pathian te le pathian nu te chu an vaiin aiser tin an kowa an ho tu ber le an pa ber chu Odin ania alal thu thleng sang tak mai chu khopui vo big Asgard pathian ten an in moi tak tak an sakna khopui ngeya chuan a hmun sang bera a omani Asgard atanga khovel hnuai lama chuan kulrei mai hian chimbal lei a oma chu chimbal lei hming chu Bifrost leikhur ania chu lei zo chuan Asgard ta chengte zongzong thor ro puya ti lo chu ni tinin an zin vel thina thorin a zo ve theilo chan po a khopui ri to lai lir chu leikhur tan chuan a ri bik em wang ania chuwang chuan a hela kong thui zok a zo angai thina ni pathian ten mi pale hmeichhia ten siam hnuwa khovel Midgard a chen dan turte anin zirtir to hnu chuan Odin chuan tu kha chu a thu thleng atang chuan an mani tan puina chuan engnange a thole ngaiang ti hretur chuan han thlir vela a hnuai hlatlak tak mea chuan hnam chi khat tirau te te a then te phei chu chim taka lo buai em mai te a zok muta a then te chu that che takin engma po tilvin an lo om mai boka Odin chuan chung mi te chu ama ron hutura a hnena local turin atita a chung mi te chu Asgard lo thlen chuan glacium lal ina chuan an lu tir ta ro rel na hol ro puya chuan an lo luta chuta chuan Aesir ho te chu an lo thu thapin an ron hmuwa an lulama chuan Father Odin chu a lo thu boka chung mi te chuan kongkhar bulami puizinga chuan an chunga enge thlengang ti chu ngakin an om taran maya chuti lai chuan pathian te thukeng tu harmon chu apu hnena chuan tlanin an lo thlen to thu avashila chuta All Father chuan mi te ho te hnena chuan mihring chung te chunga thil sual tak tak an ti thin te chu soin an zinga a sual fal ho te chu lei hnuaya chenga khovel lai taka mei chu chom nung rang turin a hrilta a then te chuan tu turin lungal thei an la anga a dang te chuan silver te rang ka chak te le lunghlu te chu lungpui hnuaya an da tur ania heng mi te ho te hi pakhat ma kho en line an lo chuak tur ani lova an hno tho te ron hung chuak tur chuan zana chau an lo chuak thei don ani atia chuta a that che ho te lam chu a han hoi le a nang ni ho hian engei ti ve thin reng renga ti in a zota an ni ho chuan engma kan ti lo top mai chu wang chuan tu poima kan ti lo topang kan nge ra chemin zo ram ro an lo tia Odin chuan thil tha ti thei rang laia engma ti lo va thu mai po thut mai po hian shem an phuni ti in thelovem ni thingkung zong te le pangpar zong te en kol tu turin ka ti don cheu ni ati dan tur zir tir tur cheuin Aesir mi pakhat karon tiranga ti chuan khovela thil tha in ti ve tong atia ti chuan chung elves te chu pangpar te en kol tur chuan an kalta a nipui pathian eng tak mei Frey chu an master ngil nei tak ania ni eng hnuaya pangpar ku mum keu hon dan te azirtira khoizu chhun lu dan te khwai ho chung pangpara an cho zong hutura hruai dan tur te savatui keu tir dan te zirtirin an no te ho hla zirtir thei tur te po in azirtira zana lo thlen vele nim zonga dailo om tur tuite choi turin atiboka an hnan tho zo nu thla alo lan meu chuan chung elves le fairy te chuan zan tlaya chuan thlaeng chu lomin hlim takin an lama chuteng chuan hun tam tak chu hlim takin an om to a kan khovel Midgard a chuan mitin mei chu infiam le na thokin an boi bok ani tin kan huna hi chuan hmarlama le Germany a te chuan chutiang khopa thon thu hlui chu nein anin hril chhong zela
pangpar var mawi em mai hi hmarlama chuan a awm a chu baldur mit hmul tiin an soya a chan chu ni pathian angmaiin a thianghlimin a eng ani hmun thenkhatah chuan lo nei mi ten an thlai thar te an seng lai chuan a then an hnu chhia thina Father Odin a sakawr lo tan an ti thin ani kan thla tu te thon thu min thria chuah tir thei turin sap tongin hming kan lo nei reng mai boka ter emo tiu emo ako pathian huaisen tak mai a thian te chan nana kut dinglam petu hming join Tuesday kan neya Wednesday emo Wednesday chu Odin hming choi tu ania Thursday chu khopuiri pathian thor hming putu ania Friday chu pathian nu free ka emo Freja emo ani lo point frey ni pui pathian feiri te chunga ro rel tu hming putu ani bok ani kan ngai thla zelanga Odin loman kan ngai thla tel belyang zan kha chu Asgard chu a re vek to a Aesir hote po an mu vek to a chutila chuan All Father Odin chu alal thu thleng sam tak mai a chuan a thua thil tam tak ngei to in a ril ru chu boy hle mai a akebula chuan a ching hnerin om tak tak pahnih hi an boka adar le lama chuan ngai to na le hriat rengna Raven choak an fu boka anni chu Odin thukeng tu te ni in khovel pakwa thlo khomin hmun hla tak taka te ni tinin an thlok ku chuak thin ani All Father chuan khovel te chunga ro a rel la tura chuan fin na sa tak amamo a rei tak chung na sa taka ain ngei to hnu chuan a tho thuta glad shema lal in atang chuan zau tak taka penin zana chuan chuak ta reilo te chuan sakor moi tak fidriat a sang Sleipnir kai chuan lo chuak le a Odin chu azin chuak don ti a chiang mai a rang takin Sleipnir chunga chuan chuangin Bifrost chimbal lei Asgard pathian te khopui le hnoilam khovelin po na lampan chuan Atlanta a Sleipnir chuan lei a hanra chia chuan a nging dor maya chu sakor le a chunga chuang te chu a dol don te loe moti mei tur hi ania ma se hlau hau lovin an lo zo tir maya Sleipnir chu chak takin atlan zela rilo te chuan lei veng tu Heimdall chuan alampana sakor thattak chunga a chuang chu alo hmuwa chu sakor baksam that tak mai chuan a en na chuan a chunga mi zom tak mai chuang mai chu a eng sut maya Heimdall chuan tunang zan tlai to a Asgard atanga ilo tan chuak ta mai hi ti turpoi mo takina phuar cheni nge yang Father Odin alo tia Odin chuan ni ti turpoi mo takania ka man mo ngai ni lei khura hian veng turin om tak kan neya a tha ni nang Heimdall hi lo ni lo ta la chuan Asgard hi melma ten thlipui angin an ron la dei to emo anianga i veng tha a ramlama hnim lo tori te po ishe theya beramte an mulan me lai te po ishe theya savate ai point mut iba mo tlem jok boxi ke hian chu tiang taka chhia hlo rin omte en kol tur le melma te rong tak tak te notbo tur hian finaro pui tak kamamoni atia ti chuan leipi a Heimdall castle engmaw taka chuan man mo takin an kalta a chuta chuan tower sang tak mai chu lei veng tu ta na rem chang tak mai melma ten local po Heimdall in chiang taka lo mu theina tur zan thima po leia local te a mu thei vek na tur khop hi a oma chuta chuan Odin chuan tuile khoizu pol zu Heimdall fel takin a pek chu a ina chuta Odin chuan kan melma te rama ka zin dona inhne hen ka sakor thatak hi ka hnu chhia don ani ani hi min enkol sak thei tur miren om zong hi kang mi karin zong hi kanga vaklowa ma se ka Heimdall rin om nang chuan thatakin ilo enkolang ti ka hriani zin veiwak mai angin kakal chuan katan milian laka han bi ruk a ol sam thei berin ka ring ani atia a soi zo rwal chuan All Father chuan Heimdall castle chu chuasana marlam panin milian hlom tak tak tiram chu aluta a ani masabera chuan vur khal le vur te chau lo chu engma dang mu anei lova voinge moza chu vur khal milian tak tak te chuan an vur tlang te chuan vomin an del per trep thina ani ni na chuan tlang le luizau tak tak muna te akalla voitam tak chu tlang milian te chuan ral le lama tang chuan an ron uma an laka tanga Odin atlan chu te hian na sa tak takin an au zui thina an au ring boka
tlang inkara te chuan a khawk rum thina ani thumna chuan odin chuan thingkung hring ngalh mai te le pangpar an parvul chu na mun chu a thleng ta a helai hmuna chuan fountain pathum te zinga pakhat thingkung Yggdrasil zung chom tu oma a bul lawkah chuan milian le fing mimir chu a thua chulai fountain ro pui taka tui chu a lo venga a chan po chu tui in a piang chuan thil pek ro pui tak fin na ro pui an nei thei zel ani mimir chu lian tak mai ani a ma se pathian te mel mal hlom tak te zinga mi ani velova ani chu azaidama fing ber te ai poin a fing zoka mimir fin na thatak pe chu chulai phai ro moi tak zinga chuan a oma chulai phai ro ma chuan hnim wang tak te le pangpar ten oma thingmun moi taka chuan thil siam mak tak tak te dragon bu hil te rul hlom lo chi te lai king te omin sawa te po thingkung zara te thlok kwalin an tham chia chia he phai ro moi taka hian eng moi tak mai ni eng anglo tak mai hi oma alaya chuan khovel ro puya thingkung zung oma chumi kyanga ngei chuan milian fing tak mimir chu thuin tui chu alo thlira odin chuan chu milian upato tak le ngil dei tak chu chibai buka a hnena chuan o bimir I hnena hian thil ro pui tak dil tur chen mun hla taka train ka lo kalani a hantia mimir chuan ka ti thei zong ani phat chuan lom takin ka puyeng che ti in a lo changa Father Odin chuan ishem mishing le pathian te pa kani angin finna ro pui tak ka momo a ishia zawna tui hi in randil tur chen ka lo kalani har sanai min ti boya aisara po pakhat mei pathian loki kan neya tun hnai dewa tang khan milian ho watlo thina an hne na tang chuan thil thalo azirang ti ka hlau hle ni vurkhal milian le thlipui milian te chuan pathian te le mishing te hne turin hna an thok na sa hle a finna ro pui ka momo pha hle ni he thil pek ro pui tak mai hi tu man an la dil ngam ngai lo ti po ka sia ma se ka boina thuk zia te hi ishet ta boka ka dil na chu min ti hlo tling nge tir nge ka be se ni a han tia memir chu ngama chen ngoi rangena in ngei to a chu ta ni e thil na mai lo tak chu idil ani hi Father Odin aman kadil angche min pek in huwa manga mo a han tia Odin chuan hlim tak mai hian in huwa be Asgard rang ka chak le silver song song te ka peng che chuan om pho chei le Aesir ho te fei po ka peng che chuan chung zong zong ai po tha ka sakor fidria ta sang slep nir po ka pedon che nia kaloman tur ka mu thena tur ani don phot chuan atia memir chuan chung thil te chuan finna a lei thein iring chi am le mi te tana in pek le hwai sen na chopina hlo chho theisin I tak sabung then khat min pek in huwa mangem imi pakhat kha chanin huwamem ti in alo zota chu thu chuan Odin chu atilungai hle maya ma sengun taka ngei to hnu chuan nui sang chunga rondak chuakin ni e kamit pakhat chu ka peng che finna ka nei theina turani don phot chuan adang po min dila piang ka peng che atita chulai phai roma chuan engtiang chen nge fountain ro puya tanga tui in thei turin Odin chuan a tuar ti kan threlo ma se kan chian em ve thung chu eng thil po lo ni sela All Father chuan a thil chan te a in chirna pakhat ma nei lova midang te wanga torna in chirna reng reng a nei lo bokani ole pha jong khan ni le photro se top ta